Pu Chairman leh kan khuallian zawng tak leh Vawinia helaia keini min lawm lut tura member local zawng zawng te a hmasain chibai ka buk cheu a. Vawinia hian sawi tur tam tak ka nei ve lo va, ZPM ka rawn zawm chhan hi Vawitein pawi hnih khat lekin rawn sawi ve tak chu hmang a. Pakhatnaah chuan kan Chief Minister-ia Pu Lalduama hi a hmalak tum dan leh a policy te ka han thlir ve hian a zawm ta niin ka hria a. Zoram hmel ti danglam leh kalphung thar dik taka min hruai theitu tur Nia, ka ngaih ve avangin hei hemi ka rawn zawm dawnah hianin eh ka kalsan tur Congress-a ka thawhpuite ah hian lungawi lohna maw eng emaw na neia lo kal ka ni lo va, amaherawh chu tuna ka sawi tak ang khan Pu Lalruama hian he Zoram hi a kalphung thar hmel danglam min hmuhtir theitu tur Niin ka rinna hian fit takin ka ring ve a, chutah chuan tel ve chakna hi ka nei a, tichuan ka thiante hnenah pawh ka ti a, tlem lai khan ka sawi ka sawi tawh a, tichuan hetah kan lo luh hma hianin luhna thinlung kan neih lai hian Lalbiak Tluanga Sailo leh Pu Matiama Sethluna mi ni china ka hma thusawi te nen khan he office ah hian kan lo leng hmasa a, chutah chuan ah kan thawh na ah hianin hei tunah pawh Congress hian unit tun thla chhung hian unit tin te Lunglei South Constituency mi hi inthlan turin min ti a ni. Tichuanin kei khanin a thiante duhsakna maw Hosute duhsakna maw hi han chang leh Khaw lu ta ila, chuti chunga han chhuahsan hi a hreawm dawn em mai a ka ti a, hei Pu Papuia pawh hi engtin nge programme te hi hma deuh te a insiam sak dan awm lo mi te kan te kan nawr deuh tut tut a, amaherawh chu hei kan hriat theuh angin corona vangin programme leh eng emaw thil tih tur te hi duh hun hunah a tih theih lo va. Chutiang ang chu a nia, amaherawh chu tunah pawh hian inthlang tura min tih rual khan ka thiante ka sangawi zawngpui te chuan e nangin min la ho lo chuan min la rawn ti ve a, mahse langin tiang hian a kei chu tiang hian kalphung thar tur lampangah hian hian rilru ka lo pu ve tawh a, chuvang chuan min hrethiam langin nangmahnia hi lungawi lohna ka nei lova a. Eng emaw he party ah hian hnualchhuatna pawh ka neih vanga ti tur ka ni lo va, amaherawh chu kalphung thar hi a hmel thar hmu turah hian a chhungkua tel ve ka duh avangin ka kalsan dawn chu tiin tlang takin tiang khan membership fee pein ka sil te pawh tiang khan ka hnutchhiah ta a, ka lo kalsan a ni a. Tichuan a pahnihnaah chuan hei ka sawi tak ang khan Kalphung thar policy hi a tha em em in ka hria, nichinah ka hma lawkah khan Pu Matiama khan a rawn sawi tawh a, tunah hian kan fate pawh tunah hian kei pawhin BA te pawh ka kawl ve a ni, mahse lengin hetiang ang chhungkaw chawmna tur eng nge maw thil han ti tur khan keini ang chuanin a pute pate te hmelhriat tha min tanpui tur kan nei ve bawk si lo va. Tiang chuan BA te pawh chuti hian inah eng eng emaw a an tih theih tawh a, an tam huan siam te khatiang chuk tur huan siam mai maiah khan kan nileng kan zan kual mai mai rih a, chutiang ang dinhmunah chuan kan ding a ni a, tichuan chu chu a pahnihna ni ta sela, a pathumnaah chuan hei sawi tak ang khan Pu Lalramliana, Pu Papuia hi Congress-ah pawh kan lo thawhpui a ni a, tichuan parinawm tak, paberh tlak tak a ni a, he ZNP, ZPM-ah hian helaiah hruaitute a lo ni ve bawk a, chuvang chuan amah nena hetianga party khata hna han thawk ho leh hi a ka chak in ka phur em em a. Chutiang chuan ka rilru a awm a, hei hi tunah hei hemi Saldana kan President te pawh hi. midang a lo ni lo va. Tin, ka hming kha i ka hmingah hian C ka dah ve thin a, C chu chhak chhuak hual hual ka ni a, chu chuan chuan nakinah pawh eng engah maw khan min hriat chian theihna tur atana C kha ka dah ve kher kher thin a ni tih kha kan sawi tel deuh a, a sawi tur tam tak a awm a, ka hma tha tak tak mai kha department hrang hranga experience lo nei tawh te pawhin thu tha tak tak an sawi a, kan ngaithla a, tin hei hetah A General Headquarter-a kan hruaitute pawh ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian tuna ZPM-a mi thar lo lut te pawh hi a engtin nge ni? Pathian hian he party hi kalphung thar Mizoram hmel hmuh tir tur atanah hian a hman a tum tak tak a tum ngei ngei aniang tih hi beiseina leh rinna lian tak ka nei a. Tin mi tharah hian hei mi thiam pui pui ti tiang e khawvel thilah pawh knowledge lo zau tawh te leh thiamna lo nei tawh te na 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 kha chuan politic ah pawh tun hi kan ke pen vawi khat nan in pawh ti sela Mihring hman tlak leh chhawr tlak ah an awm zel a ni. Keini ang mi lehkha thiam lo hi chu tawp chin kan nei a, thlen chin kan nei a, an ni chuan khatiang ang kha ni lovin tiang khan an va kal, an va rah chin ah khan, an hma bak ah khan tih tur, hriat belh tur leh zir belh tur, thiam belh tur kha an lo nei zel a ni tih hi ka hmuh chhuah ve dan a nia. Politic hi nia tiang hian Keimahni chu tia sawrkar hnathawk chhungkaw awm lohna te kan nihna zawnah hian kan phak ang tawkin tiang te te hian ka phak ang angah hian tun takin ka liam ve in ka ti ve mai thin a, tunah pawh hian ni e, enge ni kan hma lama Pathianin hun tha hun lawmawm min buatsaih sela theih tawkin kan thawk tlang ang a. Tiang chuan politic ah chuan mi pakhat thawkna ringawt hian ram ropui tak a thleng thei chuang lo va, mi te tak te atanga khatiang anga kan thawh ho a, lungrual taka kan tih chuan Pathianin hmel thar kalphung thar hi min chhawp chhuah sak ngei ang tih kha ka beiseiin ka thlir ve dan a ni. Ka lawm e.